bây giờ nó cô leng bung riat na ở chia chun zamang par buka chuan a taxi chu alo ti fai suta choi kham velea service ngal tur chuan an siam boka zarkot lampan chuan hlute le rempuya po chu anin zui phei naka voin chu ke nge yakal an du deuh tlata chu wang chuan a chua po an chuak ma renga puzawate in an wathleng chu an kotlaya chuan taxi chu alo in hung rana an pan nai zela number an han en chu hlute taxi mu nge kha ania hlute chu a phur leya kongka an valu tur chia chu tlangwa sang ve deuh hi aron chuaka rempuya chuan thianpa puzawa hi omem le atia chupa chuan kalpain o in chunga kha atiliam maya puzawa chuan tv alo ena rempuya chuan penghalin kapu nangma hi amni puzawa atia o nie engenita alo tive vara lute chuan ponami so I taxi nem atia o ani ve so imang du deuem ni atia rempuya chuan dulawe tungai driver kan hre du dewa tin alo chang wata puzawa chuan loma local te hei an mudu che tin a awa lute chuan rempuya bula chuan hepa hi chu ni lo atisapa rempuya chuan hepa ma hian khaltu an omem le atilea puzawa chuan ama char hian a khala avarai to omve hemi ma mi chu atia lute chuan lubuk ve dewania tin zoite chuan a phun sepa loma chu a chuak le ngal maya ani po chuan an mudu ber om tak lawa chuan chuwa ve mai chu thain an ria an zui chuak ve ngal thuaya lute ril ru chu a buai hlea khamizana taxi khaltu kha tunge niang tin angai tu zui vonga rempuya ro chu a thohuaya loma tan chuak tur chu lute chuan thianpa nangma khalma hian lubuk dewin a khal to lomo atile shama loma chuan tlan liam pain par lukira par bukaniang a khal ve le zuk thin atimaya lute chuan a minga soi chu a hre chuak zok par buk tia an au vakha ma se an be man ta silo zar ko ta tang chuan college lampan chuan an kal zela taxi mangmayang an tia taxi chu an lo phara an luta an ti dun mola feran petur chu lute chu ameng phok deuh sha a rempuya chu ngok zeu pa chuan so atia rempuya po chuan a hmu chu a hre chuak le ngal maya lute chu ngak lok turin atia atha ala phot nge a phone chu a han keng kwal vela a met deuh newa lute po chuan a ruk chuan thla alo la ve boka par buka phone chu aron rizuaya a top le ngala message sadonga somki manaw mai chia khan a chui chenia film khuro te chu tonga phone a en zo chu a ak thangal maka rempuya po chuan a thlak vel chu a zawani nge yang a iptia chuan a phone chu a khung vele ngala poisa a pek don pa chuan thianpa par bukai niam ati thop deuh sata para churon hoi phain buka ti kha tel lo o alo ti deuh muka lute chu insum ti hriat deuh hian anui deuh thuta rempuya chuan katipal para mankum malsom kima emele fapa thizan khan numa chungi tena ikalem atia para chuan an hre chiang viawa a hriat awang chuan kallo ma se chanchin khachu ka hria numa chungi tena ka kal khat lai takania tina chang maya lute chuan ani manzana ka hmu che khan numa chungi in kha kar khat liam ta vela changchau hriang in soisia a boral po chuan I hredai to sia alo ti ve wata para chu ameng buai hleya angoi wang nuwa hei in chukna tur kan thlenge khamizan khan ka zu chak ka buai to ni kha min hre thiam teu zungol vai in chak buai lai hi chu in hre thiam ve kher lawang atia anui de huwa lute chuan ringlel viau ma se in biak raina hun aum lo wang chuan chuksan mai atuma rempuya chuan khoimo thuzo tur che kan la nei takin I phone number kan lo la thengem atia phone number le taxi chuan man chu anin peya anin kalsanta lute chuan rempuya phone chu lak sakin para number chu han save atuma rempuya phone a chuan driver tin alo in save kal to maya lute chuan a hre thiam lo hlea rempuya chuan awamak ve numa chungi tenen kanin po ve to em hiya ka phone an lo khoi ni ka varinge ati deuh nuwa lute po chuan lomzola le numa chungi te in zui zeu chu a hre ve thawa an khoi sakani ring ve maya thil chui ati ol samsot jok don ni nangaya ka sa chuan lutin an room sang ve a chuan anin then taria zel chunga chuan lomzola po chu a thude ngar reng maya lute po chuan a thai ngilin ain ring towa engma bai sei tur nein ain hre to lo ani minung te khovela chuan
dam ni amuto ngai don lo ni in ain ngaya chutia nun ve tok chu athil tung ber ani to mai akhovel chu anom na zim te chau mai chu ani to a damzel thak lel na po anei to lem lo ma se anu chu voi khatal han mule acha ka he khovel a hi chuan damin anin ton le aring to lo hial ani lomzola chuan a thian pa chu ava en thina tun lai te munga dan chu mak ati thin leya rilru ha na deuh anei nin a hria azot ta top maya thian pa tun lai chu i hlim lo mel riau mai ti pain adara chuan a han beng thaka munga chuan thok lak deuh hal pa hian nia thian pa ilaka hian thil zep kanai ati thop deuh sata lomzola chuan makti mel tak hian a han ena eng thil nge chu tianga iom nom lo pha khop thil chu tin a han zot let le ngal thuaya munga chuan soi she mel deuh hian jail ka tan hun hi a top to turani ati zoi raya lomzola chuan a hrethiam lo hlea engei soyom zia kaman lo tel tel ania tin amita tak chuan aina hriat chian a chak mel hlea munga chuan tiang hian a chan chin chu a hrilta mizorama karon chuater khan kanunen kanron kala mi thingte ka zaya thingtlang lama kanom deuh berthin ma se kanu a hrise lo em awangin khopui lama in enkol nate a tha tin khopui kanron bo ve tangot maya in hlona po ka mu tha hlea ni kha chu kanu adam lo vak maya damdoina ka kalpuya admit angai tur thu min shila anat na chu lunglam nat na niin treatment lak chuan adam le mayang antia chutia asoi lak lo la chuan lomzola chuan civil ani tro chuan chumini chuan peter damlo nula pakhat le tlangwal na tho thom no berte ha om tenen inom hoem alo ti vata munga chuan han ngai to let wang wanga khapa khanang mai lo ti pa chuan an han nui saka lomzola chuan khonu hian engkong ema chu min ruat sakani tero minen ton tir dan hi tin an nui saka munga po chu nui sukin athil soi chu asoi chun zom le ngala khanglai khan poisa kamamo tak zeta poisa puk tur hi kaini yang kho chak lam mi tan phei hi chuan awang em ema mi zo dik tak anga min ngai chia lo na hi an nei deuh vek ni hian ka ria thenom te apo kan thatlum hlei thei meu lo ti dan ka hrelo hlea ka thian pa pakhat chuan kong min ko hua mi hausa deuh mai ka ria drug dealer ania chu chuan apui theng che tuna hian zo khwa adam doi an man saka ita angin soila thathum chung lungina itan sakanga chumi chung chuan inu chu kan lo en kolang inu sen zo po atum sak vekang che ilo chu huna po lo inei bukang atia ngai tua po kain ngai tua man lo ka o ngal tok mai ni hai an hun tiam an soya tanga chutin kum khat don chu ka tang tareng mai mani chuan ka khes chu min hril chianga ka dam doi tila ka dam doi ani ber tong chu alo thanem hlea kumsom panga lai lungin tang tur kalau ni reng mai kanu ka ngai tua em maya an lo en kol tak tak ngem chu angai ngai ka doni kanu hi adam lai ngeya mule kadoni tin mitui parol kyang chuan a chan chin chu asoya lomzola po chuan a hrethiam hlea in sum ti hriat tak hian a he chu a pet teuh fan fana van lam a khoi chawa engkim siam tu chu adem ngoi ngoi mai ni hetianga shom tur tur bik chu hian engwangin nge min siam bik tin aril ruin pathian chu zona azota a awmol mol mai ni a thian pa thukun lap chu adara awona thian pa nang chuan pe sei tur ila nei lo inu po aladam le thaya nang po ila chuak le don kai chuan be sei tur kanai to lo ka mangai ka chana kanu po kala cha thuayang kanu po hian afapa hi dam reng chungin a chan me kani tin a har sat na soi pa chuan a hne mol mula munga chuan thian pa man kar atang khan thil kalau ngai tu mai maya zan lam duty te hi ichi ngayam kan thlang ngolam khu an ve ngai mi lo sin tin zoite chuan a hrela lomzola chuan engtin moiti tlan chhoi tu mamo a chi lo lu tu ngai tu po ngai tu to su ati deuh kha kha a munga chuan in thurolila duty pakhat chu khulama khu chuan an om thina kan da tha thai mayang a han tile phai chu lomzola chuan tual that kan ni dona sin ya to em ni ati vin deuh char chara an bulami te chuan an soi chu hrepat chi lo ma se an ron hoi deuh thapa zoite chuan an ti ti don le ta a munga churon tong le vatin tual thamo ka hre to hleinem nang phai chuan tuali that to ni lom ni irin dan hi adikani phai chuan I tha ni lawa an tan tir chea an ban rula ni mai lom ingam lo chuan keiman ka ti vekang I pui na chia kamamo atia lomzola chu angoi wang wanga
thian pa itor na kha ka hriat thiam pui che ma se he thila ai chuan ka thurwal pui theilo chani ati zoi deuh sapa munga po chuan ti lui chia angai to bik lawa an thil ei hun ania thilai tur chuan an kal dun ta a pitluang te in chung lam ve thung chu angui nge ya anin lu anai tu pa chu alo thu ve ran boka pitluang chuan kapu in chu in sak that ngai chu angaya mo ati zuai ra ya in nei tu pa chuan nia ka hre khop mai in ang che in en towa kei point anei tu ang tak takin ka ngai cheu ma se hei in hriat angin a hlui to lu tuka thom that ai chuan a thar lo lo in tila kan tia fa te hole nu ber phei chuan an shil ngam lo chewa nangman va bate min tiringot mai ani a han ti chuan ti ngai na aum lo ni ti chu a hre thiam hala thingpuite anin zon hu chuan in nei tu pa chu achua pa chuan in lu turin hu hun huna kan khoi chawang man hu reng reng su ti in a han tong thlamwana ma se om rei thei ani don to lo ti chu pitluang ti chung kwa chuan an hre thiam ani pisang chu enkol tu anom don lo ti na nia han hruai ve ngot la ti chi ani lawa pisang in zuk top ngot la mi ngaya amoi bok se lo a ma de tangin in sak that an tum thu hi an lo hre to sa deuh bok nen arukin in lu tur an lo dap ru ve renga akar le amaya in son chu an tum ta ani pitluang chuan rk chu azuk bevata an chanchin engkim arila i thai chuan ron chola ka ti ngai mai tirengot the chuan a buai thlak to lutuk azuti deuh top to maya rk pok ai ngai tu non to lo lom zola te in lama in son chho tur chuan rilru asiam ngala an mr shila chho mai chu atum tangot mai ni a thian no chuan a uider ve hlea tin rk point azirna hanzo lo chu a uin a sen so angai tu phei chuan zil suak lo boka han ho don chu a chung te laka po ain thlasung hlea ma se lom zola le pisang iten an mamo ema an ni pui tloka poimo chu a omin a hrelo ani rk chuan ruat pe chu engkim a hrila a ho tur thu te a hril veka a ho chan tur a hril vek boka pisangin harsatna ato dante lom zola boina te chu a hriat vek nu mani se a hril lea ruat pe chuan pisangi chu a khongain lom zola takpo chu a thil ti sual ni lova a han tang chu ama ain chana sheomatin ti thai ang chu ti atum tangot mai ni rk chu lo ho wat turin atia a mu chak to thu te chu a hril bok ruat pe chuan rk ne na anin biak zo no chuan a thian pa pakhat chu a phona zuin tun puya asoma zula tur chuan an kalduna ruat pe in lu lama chuan anin dun ta a an rui nu chuan ruat pe chuan kai chu engkim khapon chu ka duni a han ti ringota a thian pa chuan engchumo ati huwa lom zola chungchang hi a han ti chu a thian pa chu a saphat maya yaim ni keimani zok hi zela kan lut me ngasin ati treng deuh chaka ruat pe chuan kan thani leinem a that tu chuan atuar mai turani lauti ve sak boka kan tel ve vekto atira kan zepa chuwang chuan sei chu kha irul ruwa omle ne chuan apoi viawang ati maka thinrim tak chuan a thian pakha chu a phona ruat pe chu asira chuan alo rui to hlea a kolpa chuan engeni ta alo ti wata hai ruat pe hian kha zan thil thang kha sei chu atumani ome ati man chia chu phone kha pete ati ngala ruat pean phone a han la chia chu mela ingam chuan han sei chuak te thamna poisa la ini to kha i him bik lawang kan tuar vekang kha zana om vem pakhat ti lo kha chuan atia ruat pe chuan anu mitui tla te anu kan sar en kol tu nei lo te so in khongai ve lo em ni a han ti win ve thaka aron chang let le ngal thuaya anni wanga kan tor tul na ka thelo i sei chuak ne chuan tu mitui tlama i hmule to lawanga khongai le tor point khovela iom to lawang ka voucher ni lo nia ka sil cheni chu tin aron changa phone chu ruat pe chuan ada maka azuin pui a thian pa po chuan a chua sana chua pa chuan iril ru om hi pai bawang che chutilo chu thian kan ni na hi a to panga melma kan ni ti na ni mai melma chunga ka che du dan chui hriat kha tha ka hrelo tin zoi sap fia tak si chuan a hrila a chuak pai deuh chuak ruanga ruat pe po chu aril ru ha hlea zan arei deuh towa chhor thlapui po vanzol moin a eng le vo towa chu thla eng hnoya mihring nun buai nuai chu hriat thiam pui ve hau loin a moi thei top chuin lailung chu aron en pori maya lungleng mi tan chuan zan lungleng thlak tak ani nge yang le lutei point pon bathlara tangin a thlir le nge yanga lomzula point zel run thim lama tangin aron thlir ve nge yang
anin mangai na kong bumbau tak hi eng tiang har sange lani zel don le rot pe chu zuin tur lak bel tumin a chuak phaya kong laka chuan an veng klai rol pakhat atoka a hruai vea zudu ve tak mai ni in kutkem nei ani boka an veng chung mi puite point nok anti mm mai ani anin zui du na a munakal an pai to lo wangin veng chung ami chu tawzokin an la a lute te kom thlang thutna chuan thuin thlaeng noya chuan zu chu an thidun mol mola rot pe chuan boya masom ki ma khai shem a han tia chu rol thar chuan she kanin zui ve fosin a thattu kha ka nek cha kania som ki ma kha chu sual viawin langma se anai chun ang kha midang tan awi lo aruin a chapau ti mai lo chu soisel na tura wanga sin arui lo kha akhat mai powa tin anui zui saka rot pe chuan a thattua an pu kha ama thattu tak tak ani hleinem a thattu dik tak chumo ati man chia an veng YM president aron lang thuta ro charjel thoro tin rot pe bula thu tlai ro chu apot ding zota khoyang ek scooty da ati vin charchara ro charjela komsom pariat mi vel lek te chuan ama pot pet tu mita tak chuan enin kalalo tin zamap lawin achang let khar khara an handap vela poisa thanem takalo aka ishala nemo ti pain anek thal tapa a member puite anron kala anron danghala rot puya po chu engwangin nge heta zuin antivin de thak thaka rot puya lo kai ve to boxi chuan kan lakloa thut pain kan lem mai mai alom alo ti sam eta wai me hau thin rim laklo chuan an han beng de thaka rot pe chuan engwangin nge min bena kan beng chengem zu kanina wang hiam mi poi kan soyem mi mu lo na tur huna kil khata in khasung taka zu ka in hian nangni mi kutlak tur zonga tlan kol ho ai hian ka sual na bi ka helo ati vin ve thaka an tumron taneka rochar zela ne hian inin thurwalem antilea rochar zela chuan thurwalo konglaka kanin munika scooty chu kabial nu foklena mi munan ka manga holama leya min dilan oma ka shalta dai ni kha engma po kala mangman lo nairo atia president in sum zo to lo chuan a nek dak si amaya lok aplama peklu to chuan an hroi hota rot pe po hoturin thuan pe a an trin dar loma chu zan thaeng porai noya chuan lomzola le munga chuan ngoi rengin an suang to na an komel mela chu chu an thil chak pernima se an chu theidan chun la chu an nun na tan lo ani boxi munga chuan thi huama ti mai po a hrelo ma se puitu anei lo chuan a theidon si lo azel tan pui dang te chu thurol pui chinin a hre boxi lo lomzola chuan anu dam lo chaw tak mele lutein nui sen sen chunga in then hi soito su engwang main ka then lawang che ati lai ta chu amit kha alang or ora amit tu chu atling dek pama in lapa ve chi tak ni ma se mangai na wang chuan apa zolo ani pere mituinen chuan zan kho har tak chu an mong tha dun le ta ani jinglama chuan rochar zela laka FIR an the luta zel lama thon turin tutlukna an siam tani zel atang tur chu an veng mi pui thom jok chu an lom hial ta veang lom zolate ta nan zela chuan an da don le ngala rot pe chuan wakanin nizana zu ain pui chu ain thiam lo thute a rila athu soi kha soi chuak lo turin angen bok ma se engma alo hre to lo hlawa chu no pang thoveng za chuan noi deuh sak pa hian zela po min lo kan thirang chu thian kanai lo te mai nia atia rot pe chuan thingtlang lama kan khuwa kom to dona karon chho khat viu tonga karon chho chuna ilo lo mani chuan kalo kan nge yang che atia an nui du na charjela chu an phur liam ta lomzola tenen chuan vain tongin vain kom hlim thei tak mo rot pe po an khosumu counter lampan chuan akal ve ngala ticket te avala fela atuka an kholam pan tur chuan arilru asiam felta ani a ho ma chuan pisang chu avatlo vea arkein to ngai tura ati wangin anial ngam lawa lomzola te ina tang chuan anin video call pa boka pitluang ite colony ho chu lo chuak to in an veng chu alo re hle maya pisangi po khoma chuan alo mu be ma arkein amu chuan ain sum zolo chu atap chuak hom rengot mai ni lomzola nu chu pitar dik tak hi ani to bera adam rain arinom to lo rot pe po chuan alai natlea pisangi po chu thaile thailovin alo tong chuaka voin chu ka chaw deuh mai mai ni hi arke ikal don sana kan hlim zia khatero angai ngot mai ilo ho hun chu kalo tar to lu tukanga ka zai pui thei to don lo chenia arke tra in sum chu amit tui alo tling pam towa
pisang chuan harsa ti takin asoi zoma lom zola nen min zai sak angai toang atia thok an lavaka hetiang anga kom hi chu alarei lawania I thian pa hi aron kal hun lo lutukani atia anui luani ti hriat takin ahan nui vea rot puyapo amitui atlave hial mai alim chona athatu alo sei mai lo kha ain chir tak zeta mi chungko lim tak ni thin an ti chia chu poyati lutuka adam chungin ain thiam theitoin aring lawani pisang chu thaiang angin aboi puya reitok tak om nu chuan achu san ve le ta RK chuan aron ho thleng la om turin atia ma se chu khopoi chu atan chuan an chia ani ringot to maya boruak thiang lim donga aril ru tisel turin thingtlang lama om chu amamoni ta chuan hadamna aom nge abai sei tlatani puthang te chung ko po mani boi chuan an boi tlanga luteila an thunun thei to bik lawa lekha po 0 to lo chuan lomzola chungchang vel ringot boi puin akhosa ina po aom tlem leya lomzola na chuina konga po chuan ti thei tak tak phei chu anei lem hlei lawa rempuya po chuan amoya chuan apui vena ani na taka chuan lomzola lo chu le la berte singa mi aniang lomzola alo chu ka ne chuan amangai hi achan don tlat sia numa chungi line rempuya chu alo bei save sek boknen rempuya la hian anial ngam ngang si lawa numa chungi la alain chei pain mulatam taktet luklo ti tuainal takle kimtlang moina anei vere boknen amel alo thavur mai boxi langwang risel thatan chuan hanna rang thai ani lo bokani numa chungi chuan lute chu athik ve deuh thin mase pasal han nei le chi ani to lauti ain thra chianga leilama chuan thik vial chungin a hre thiam ve em thawa pawang boruak thiang kak mai hnoya chuan tlaini tlatur chu alang moi zual hleya lute chuan a room tuk vera tangin tlak lam chu a thlir wonga earphone a chuan zai angai tharia reya chu tlaini herliam tur chuan anun hlui ama le atun hunnin omzong zong chu herliam pui to mai se atirum ruma aparon lut po chu alo hre to lawa apa chuan aron be siama lute chuan alo uksak lo hle maya earphone chu ada tha engtin moiti atile ha puthanga chuan rempuya pate anron lenga class inkal thapai chuang silawa inin zuina save to thawa kanin soirem to mai donem ni anti dewa aron tlon titi deuh duama lute chuan engtin ngei lo chan ativata o kan lo ong mai sin arem vek to tura kan ngaya tipa chuan anui lui leya lute chuan ke de sakpa chuan chuti minron shil po ngai lo chu ka duimo du lo mo ka nei don tho chu ati bong de puta pizwale chu ron lutin nia isoidik pathian shet pui na ngein biakin hongin ropui takin inin nayang alo tilang langa lute chuan pathian ina da poimo mangai na po za zo lo tu hian pathian hming chu lam reve sek lo te kom thlang parol zungol vai ai po khon karing lo che ati deuh saka pizwale thin chu arim ma ben ahan tum chu uthanga chuan halo dang bata dam thluam hian lute itana thaturani hi tunlaya mi an fing to mangai na an thupui ber to lo dam chung hi reilo he hun reilo te a ihlim na thlen tu tur chu sum he ni in nei ula mangai na ta chu alo piang chop mayang loin ngai thu thale ro atia arum chu achu santaria ekhan bung riatna tobleta ngai thatu zong te lo like theu turin ka som cheu ani